tu na kanom na hi chimlo biak in masaber an sak na mun sethlun mun ani a biak in hi chimlo ma chuan biak in masaber tia an soi thin khani a kum sang sakwa pani khan puk pui khwa a Christian in sari lion to a hemi kum hian puk pui lal chuan an khwa Christian te lo nei a phal lova khua tangin an hot chuak ta a April ni som paruk sang ka sakwa pani a puk pui tangin sethluna lo watin an kala mai ni kwa sang ka sakwa pani a puk pui atangin Christian masa te chu sethluna an pem ta vek ani hemi kum hian khua a kheng lo maya an lo po akang thle a bu to tam tak an tharani an mani in anin saka ti chuan biak in an samasapera tuna biak in din na mun a hian mizo Christian kut chuak mizo rama biak in masaper chu kum sanga ko pania alo ding ta ani biak in hung chunga bu zem siama chuan bu thar som pakhat chu an chung vum thu mai ani simlama Christian masa ranga om te po he khua hian an pem khoma kum sang ka ko pathum a BMS missionary sub upale puwang ate Mizoram chimlama om turan local khan tlabunga ring tu musa te hian lo mokin a thlonin an thuam no an phur saka Christian po za som ni panga lai anom to ni hey Holy Bible te po ma tuna hian abiak in pangai anga handa kharem to chialova concrete in saknan ni in him takin vo in thlang hian la en colony lai vela hian thuve dal thin ni om takani a lunglen thak le mai Christian masate lo fak hle maya chuan charlama kan kal le anga he charlam kan en chuan ti hi ni a chuan a chung hi sialu ni te pona langa hi an repair thale to po ani ma na le chil chin chiat lak tak le